Hei Burma ram ah thlawhna in a bawm a anmahni ram thlawhna in a lai lungler sipai hmun bawm niin kan hria thingsai tang pawn thlir thup mai. Fighter hnuhma a thlawhna hnu khi kan hmu em amah khi bo leh dek hi a khu khi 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 pa engkhuang nge kha. Lungler zawn vel a ni C_D_F in kulhna bawm thlakna hnu hma ni awm tak a ni khi chu a ri ruih ruih mai chu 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 bawm ri a ni khawpui ri ni lo nia lungler ah hian bawm hem hem mai le. Khawpui ri ni khawpui ri a ni miah lo a nia kan hmu thei em aw ka hre lo va. Chak lam kan unau te chute chuan helai chuan rawn new har chhip tih te rawn pan dawn a, chutiang buaipui chuan kan kal mek a ni a, ral lamah chuan thiar kai tur lam hei tuna lo hian an thiar kai dawn a ni, hei an thiar kai malh malh tawh a tunah hian pick up trip li an chho tawh a, mihring khaw hrang hrang awm turin tarpho ah te eh chawngtuiah te. He chair hun thingsai new har chhip. Naupang nen nu naupawm te thalai te pawn awm an khawngaih thlak khawp mai hei. Tui a lian bawk sia hetah ih road siam liah khanin an in la kai a an bungraw thian nen an chau khawp mai hetah hianin hei an lo inthai chau mek a nih hi. Tunah hian hei raltlan te bungrua ral lehlam atang sawn sawn rawn thai kai dawn mek a tihian lunglengin lehlam pang saw Burma ram ngharchhip kai leisan kai a ni a tihian bungrua te tlem tlem in a inthiar kai a raltlan te bungrua tihian tui hi a khauh a ahh thai kai pawh thai pawh i har hle a ni lo en ila. Tunah thingsai lam tangin ah raltlan te hruai turin motor pathum in kan kal a tui a ko a hei thlai pawh in thai leh theilo a ni a len thla nghal zel a hei ti hian hei a len chak khawp mai len chak khawp mai tiang hian raltlan te bungrua hi lawng pu pathum an awm a. An lo thai kai char char a ni. Chuan hetah mah lehlam atangin hei pakhatin lo veng a, vau kawm atangin hei mi eng emaw zat tunah hian rawn thai kai tawhin hei ti laiah hian hei eirawng te a inbawl a hei tiin hei inchhek hnur mai a ni heng te hi thingsai chawlhun harchhip vela. Ah ral tlana kal tur te an ni hun hi Mizoram lampanga kai tawh te an ni a umm saw lam ral leh lamah sawn. Mihring an la awm nual a saw ahh bungrua hian an la kai zawng a mihring te pawh la kai tura beisei a ni. India ram leh Mizoram inrihna Tiau river a ni a lehlam zawng hi Burma ram Myanmar kan tih tak a hi a ni a chuan helai hi. A lehlam ram saw thingsai ram a ni a chuan helam hi ngharchhip new ngharchhip awl ngharchhip ram a ni a chuan helai hi lungdap kai a ni a cherhlun atanga lungdap kai hi laih pawh a ni a ah kan ministry hmasa te tuna lo awm mek ten nasa takin eh theih theihtawp chhuain helai hi an lai tlang a ni a helai hi kan mizo history a pawimawh em em mai. Ih Chalthanga leh Thanghniangi ih Burma ral hlau a an tan kaina hmun lungdap tak kha a ni a Burma ram atangin Chalthangan a han hruai a ni helai kan Mizo history ah khanin pawimawhna tak pakhat a nei ve a nih chu. Upa lam te chuan kan hria anga Chalthangana Thanghniangi a han hruai kaina kha a ni a, Chala leh Thangi tih khan chuan kan hre mai ang khilaiah hian a lungphun pawh a awm a, helai hi a hruai kaina li lungdap kai li a ni. Chuan tisawn saw kan hmuh ang sawn umm an rawn in hruai kai leh a tisawn ih life jacket ang deuh khan motor tip kha an hmang a lawnga chuang te pawhin tisawn tip sawn vuan far a tui hi nimin lam ai chuan a lo lian deuh hlek a mar chu harsa lutuk chu a ni lo a ni awm e chuan tihian cherhlun atangin V_C khawtlang ngaiawn kaihhruaina hnuaiah mi engmaw zat V_C member kimin an kal a chuan tihian kan unaute. Henglai hi ih border ni mai ila khaw inthenawm kan nih vangin u leh nau ang maiin kan in en a ih an mikhual lem lo keini pawn kan ngai mikhual lem lo a ni thei tawp cherhlun hei hi kan B_C member i chhawn siamin hei hi tuna kal lukhum sen khum hi ahh tike sang neih thang i cherhlun B_C member south tuipui mnf block two a president ni lai ni mek bawk a ni chuan ti hian kan VC vice upa pi lian tawn a ani hian.